Bible chuan i thuruat te ka zir theih nan tih hriawma ka awm hi ka tan a tha a ni a ti a, a van ropui em aw. A chhan chu tih hriawma kan awm khan kan tan a lo tha a nih chu. Mi tam tak chu khawharna ruamah thlarau thiam hian min hruai fo va, mi tam tak chu malna ruamah te min hruai fo va, chungah chuan hel nan te, khawvel lama tlan nan te, ruihhlo a tlan nan te kan hmang fo mai. Nimahsela tih hriawma kan awm kha kan tan a tha a, a chhan chu zirlai kan zir a ni. Ka chian deuh chu hei tum khat chu rawngbawla kan kal hma tak tak hian Pathian thlarauin min hruai a, Lalisua ngei pawh Thlalerah thlarau khan a hruai lut a ni chu. Thlaler nun awmzia chu nun khawhar, khawharna ruam tihna a ni mai a. Chutah chuan thlarau thianghlim hian min hruai a, keipawh ka thianpa ka kawm ngaih em em hi kawm a rem ta tlat lo mai a ni chu. Chunglai chuan Pathian hnenah hian ka vawi thin a, Lalpa ka best friend em pawh kawm a rem lo hi a mak em mai a ni lo ang a ka ti thin a. Nimahsela chunglai chuanin. Thlarau thianghlim khan min lo hruai tih hi ka hre miah lo. A hnu kum khat bawr velah khan chunga Pathian ina min lo buatsaihna kal tlang chuan amah kha Pathian thu ka hrilh a, mak tak maiin a harh hlawl mai a ni, a harh chhuak hlawl mai a. Amah sawi dan takin kei chu khawvel lamah hian la tan phawt ka duh a ti thin a. Nimahsela Pathian thlarau hruaiin Lalpan min han awm tir ta nun te kha a hrethiam a niang chu. Tah chuan a inlam let ta ringawt a. A inlam let ta ringawt a ka tih lai khan rei lo te ah a ni ngei pawh kha rawngbâwl tu tha takah khan a rawn chhuak chho va, a hnuah chuan K_T_P hruaitu secretary te a rawn ni chho ta a, chu chauh chu ni lo tunah phei chuan missionary a kal ta a nih chu. Aw tih hrehawm a kan lo awmna atang khan kha mi chhan chhuak tur khan Lalpa min lo buatsaih reng a lo nih chu mawle. Hunautu Joseph-a nunah khan a van chiang em aw. Joseph-a nun kha a va han tluang lo tak tawh tih hrehawm khan a va han awm nasa tak. A unaute hoin an hral a, tichuan Potiphar-a chhiahhlawh te a tang a, a pa fa duat em em kha chhiahhlawh te a tang leh phawt a ni. Tichuan tan inah te an tang leh thul, chu tih hrehawmin a awm nasa lutuk. Nimahsela Lalpa chuan chung zawng zawngah chuan a thlahthlam lo va, a lo hruai reng a lo ni a. Tichuan a tawpah Aigupta lalber dawttuah Lalpan a hlangkai a. A unaute zawng zawng leh a pa chhungte zawng zawng chhan chhuaktu a lo ni ta a nih kha. Chu chu ni tihhrehawma kan awm hi kan tan hian a lo tha a, zirlai kan zir a, mahni intihhrehawm nan te, khawvel lama tlan nan ai te hian haw teh u. Lalpa nen zirlai kan zir a ni tih hrehin kan pass phawt chuan keimahni kal tlang mi tam tak hi Lalpan a lo chhan chhuak duh a ni tih hrehin khang khawharna ruam kan kalna te, Khang beidawnna ruam kan zawhna te kha intihchhiat nan hmang loin Lalpa nen nih nan hmang ila, Lalpa nen a nih chuan Hallelujah vanram a chang zel thin a ni, Lalpan malsawm rawh se.